ti hian han ngai tu chin te natna awangin emo thil dang awang po ni se ni kho hrilowa I om chu I thito a ngain kuanga da che in an phum che a an phum hnuah che thlan chhunga chuan I Harhchhuak le a kuang chung thim em mai le chep tak maya chuan tranpui tu I awa tu ma in an hrepato silo a hre om dan tur chu ngai tu ringot po in om ngai na I hrelo thei hialang ma se chu tiang ang chu mi te chuan atakin an lo tong ani Thilmak le Hlauhawm episode 16 Thlan chung Atanga lo Harhchhuak le te mi ti to tho le zinga chuan Matthew wal hi alar ber pol ani ome he thil thleng hi England rama khote takte a thil thleng ani a kumsang khazanga le somsari pakhat chuan Matthew wal chu nu pui nei turin a in buat saya ma se natlok na em nei lovin a boral ta thut mai ani an kho a an ho tu te chuan he natna hi in kai chon thei thil ani lawin arang thei ang bera phum turin thu an pe a hetia phum tura kuang an zon lai chuan a zon tu pakhat chuan a thlau pal hlau maya chuti rual chuan kuang chung atang chuan tre thom alo oma kuang an han hon nak chuan Matthew wal chu alo la nung reng mai alo ni Matthew hi adam lo na awang hian ni kho hrilawin alo om alo ni a chu an khua mi te chuan hrethiam lovin phum turin an buat sai alo ni hetia alo dam le ta ka chuan nupui te chu nei le in fa po pahnih lai an nei le a he mi hnu kumsom ni pali aral hian Matthew wal hi a boral ta tak ani Matthew wal a thil ton hi adang lamin a khomi te abara khai em awangin an khua hian he mi hun hriat reng nan hian October ni hi chu chola an puanga All Men's Day ti in kumtin an lom thin ani kumsom thumi asidan bar chuan dadda chikhat vein akai na sa thei le a kumsang khazakwa le sompanga chuan anat na chu tur lavin a boral ti in doctor chuan puang ani a unau nuram danga omlo ho po ngak man lavin arwang chu William ani ta a unau nu alo thlen me chuan arwang po mulawa an William chu ngai ngam lavin lai chhuah le a mel voi khatal mu le chu angiat ani akuang an han phura an han hon me chuan esi chu alo thu chuaka a unau nu chu alo nu isang mai ani arap om du viau mai thei abul hnaya omte maktil tuk chu a then thlan ruaka an tla a nak ru so tliak ta te po an om ni a soi ani a then phei chuan ram hoi ni anga in an hlau em boka esi chu kumsom li pasari dang dam la in ma se an khomi te then khat chuan esi hi an rap deuh tlata zumbi ni anga in athito nu alo thaule anti ani kumsang khazaria le somkwa pokwa chuan Octavia Smith Hatcher chuan sumdong hlo tling le hausatak John Hatcher chu pasala anaya kumni hnuwa chuan fapadu om tak nain ma se Octavia hlimna le lomna chuan topchin anei thatlat mai an fapa chuan ni rei lo te hnuwa a boral san le a he athil ton hi ator lutuk na lama dadna intlak buakin ni kho hrilawin hun rei tak chung a omta ani adin mun hi doctor te chuan bei sei oma ngai lovin thi a an puang ta a an William ta ani he mi thil thlen hnuah hian he mi khua a vek hian Octavia nak angana hi an om ta nuala ma se an Harhchhuak le vek si ani John Hatcher chuan anupui Octavia po chu alo Harhchhuak le mayang a ti in thlan chu alai le ta a chuta an thil mu chu arap thlak le mai Octavia ruangzang thal zonga an mutir kha abok khup zongin alo mu a atin te chu a in hamna ni om takin a thi seng sunga atin ten khat te pei chu a in hi khial ani kuang chunga puan te chu a thlerna sa in a pasal tan chuan mu a hre om viau ang le Octavia hi a Harhchhuak le in kuang chunga hian hre om takin hun alo hmang ti chu chiang takin a hriat thei ani then kha chuan an phumna thlan mola hian Octavia room le mang ang au thom chu a hriat thei ni in an soi an kumsom ni pani mi Eleanor Markhami chu kumsang khazariat le somkwa pali chuan the a puan ani a arwang chu phum tuma an zon lai chuan kuang chung atang chuan thom an hret tatlat mai an han hon nak chuan Eleanor ri chu lo zuang thawin anung chunga min phumin tu mem mi ti in alo au chuaka ni kho hrilwin awm zui le ta ani
hemi thil thlen hnu hian Eleanor soidanin phum tura ataksa an song bulai zong te po a hreveka ma se ataksa engma a control theilowa a chi theilo alo ni kuang chunga ataksa an da tak hnu phei ka chuan launa na men lawin amana athana zong som khomin aron che chuak thei ram ni in asoi ani anzilo hei si thito ni angai lodam chuak le zinga chuan kuang chunga hun mangrei ber an hial ome kumsang khazak kwale somthum pasari chuan anzilo hei chu bike accident in banga alu asok na hle a alu le amaya te liamna tak tuarin chople chila thinghala puan ani achungte ngei po in anzilo ruang hi mu phalsak an nilawa ni thumhnuwa an phumta ani mase an phumhnu ni hni na a hian ruang chu insurance thil awangin lak chu ale ani a hemi tum hian ataksa endik tu te chon mak an ti ngei mai ataksa chu alo la lum vek ani aum dan an hanzir chian chuan alu a hliam na satak awang chuan ni kho hrawin a om hi alo ni a he adin hmuna wang hian ataksa chon oxygen amomo na ataniama kuang chunga po anuk alo la chat lo alo ni hetia alo dam chu ale hnu hian athil ton mak le danglam taka wang hian mi hriat alo hlo in alar pui ta zek ani mitam tak thito ni angai an phum te chu dam le in an nun man that le theina hun an nei thina mase meri nor chi chu awan doya atangta ani kumsang khazaria somsari pakhat chuan he tleirol kumsom pasari mi hian cholera tui hri vain thi a puan ani a aruang hi mithi ina anda ani kumsom hnuwa he ina ruangda belle tura an hong chu an thil mu chu arap thlak ngei mai meri kuang chu in hongin ataksa chunglam chu pona lo omin an huta ani meri thito a puang tu doctor hian meri thin atang hian hlokna a mu don awangin thi a puang hi alo ni a chu thil awang chon he doctor hian meri chu turpe in tha atum hi alo ni a he tur hian meri taksa a chuan tho chin na in tur na tho hi are chuan meri chu lo harin a kuang chin na chu anam honga chuta chuan che sualin alu chu na takin atawa abaurul zuita ani margogi mekkol chu tleirol te ani line natna eng emowangin abaurala ngai ani a athi pui hri chu adar palawin rang takin phum ani nge ani mitam tak chon margogi chu zungbun man tau tak bun chungin phum ani ti an hria a chungzinga chuan rugru pani po an telve ani heng rugru pani te hian zanlaya margogi thlan chu lain azung bun na kutzung tang chu an hlepa hetia an hle rol hian na ti awangin margogi chu alo hara alo tre chuak thot ani an soizel danin hetia margogi alo har thuthi an hlau lut tuka heng rugru pani te hi an boral zui ve ngal ni in an soi zoin margogi chuan in lam apana apasalin alo muthut chu amak atil tuka ani po hi aboral ve ngal ani anti margogi hi heminu hian kumtam tak adam le a athi nuwa po he athana hian phum ani le ani kumsang khatzariat le somko pathum chuan Catherine Bogar chu aborala a doctor chon uluk takin athingei ani ti achian hnu a phum ani Catherine Bogar hirul boy ni in apasal hian athi tak lo tura ngai na anei tata hemi awang hian akuang chu enchian le phalsak anita ani heta anthil mu hian apasal chu adeng na kher mai Catherine chu bokhup zongin alo muwa athom hno te chu na satakin a thler dei duai maya ataksa te po apem ning nung mai ani ataksa a hliam te chu ama le ama ain hamna ni in kuang chunga om chu alo Harhchhuak le ti chu a hriat thai ani ma se chanman ani talo ani kumsang khazasari somni panhi chuan Maggie Dixon chuan naw apai ti hriat chu ani a ma se he anau pai thu hi a zep tlat thung ani hemi atanga hun revak lawa chun Maggie fashin naw sen piang hlim chu he kho alui kama chun chhar ani tamaya chu kho a mi te chun Maggie chu thuboi an siam saka tual that tu ti in khailhum tura achung thu rel sak ani ta ani
September ni hi sang khat zasari somni pali chuan Maggie chu do san a lonin Hlauhawm ani ta a he min hu hian aruang hi Maggie chungte chuan la in phum turin an buat seita ani Maggie ruang phum tura thlan mol an pan pui lai chuan konga an chol loka chutia kuang laya an hnat lai chu kuang zon tu pakhat chuan kuang chinna in hong chu a hmu a chuta Maggie chu dam takle him pialin alo thau chuak le ta ani Maggie i Chawngthu hi korta thlen le ni in just chuan Maggie chu Hlauhawm na do sana alon to awang le Hlauhawm na hun an man to awangin a chwa zalen ta ani he thil a thlen nu hian Maggie hi kumsomli adam le ani kumsang khazakole pakhata chuan madam bobini chuan friends ram chhuah sanin Senegala omhun a khor ve a natna veimek ani awangin ama a om hrantir ani mase he min hu lok hian adat nei tur lawin abaurel zuita ani ataksa te chu akhong veka adang vek boka madam bobini enkol tu nurse pakhat chuan bobini taksa chu an phum lai chuan alum ni in asoi tatlak mai he thu hi bobini pa chuan lo hria in a fanu thlan chu lai le turin thu a pengal ani madam bobini kuang an phor le a an thil mu chuan mi zong zong abara khei chiang le ani madam bobini kha adam lo lai khan tu ma hriat lawin naw alo pai reng alo ni a kuang chunga chuan nau te lo nein nau te piang hlim le anu bobini chu thi in kuang chunga chuan mu an ni doctor ten nau te le anu thi chan ni a an soi chu kuang chunga oxygen an tlak cham wang ni in an soi ani ka channel te in lo thlir wangin in chunga kloma min lo subscribe in min lo like ve nge don ania